tuna kan thil thleng ngai thak tura chang hian kan che ve lami te an lo hlo om thei zia kan she thar dona December ni somni kumsang ni somni pahni khan nula pakhat mun su ho le abial pa liki yang te chu seola Korean barbecue dora an chudun rana thilero an la eilo mase mun ru chu menu lama po omlem lawa asana chu a en chena anu le pa de lo thlen hun chu a nga kani hejan ria hi muni tan chana poimo ema liki yang nen hian thlatam takanin zui to a mangai ema mase anu le pa te ala mel sha tir lawa wangin mel sha tir ve nge yadu li chuan mi palitan restaurant nuam taka buk saka mun po a hlim hle a achung te chuan li hi andu nge don tia sha li hi kumsom thum pahni mi ni in army jang zo hlim lolania sipaya chan lai po in chanchin mak tak takanga a langwal mel chale palian takani a thiam na lama po asang hle chung ko hausa le lo thling taka changa seilia na ni boka apu hian building lian tak tak tam takaneya chuta chuan ama li po hi a cheng nge ni a soidan chuan apu hi South Korea chuan pathil ti theile lar takani boka ma se chuti chung chuan li hi a chapau mi alawa mi in ngai tlom ril ru chale zaidam mai polite box si ani a ran le mi har sajok te chunga a chachin a mingil nei tak nei in ran en kol tu nei lo po a adopt cheu zela ama chuan nei chedu zong a omemo ti mai turani a nu le pa ten mak pa atana andu ngoi tur ang chi kha ani minute som panga velan nga nu chuan mun nu le pa te tu po chu an lo thleng ve ta a li chuan chi bai an han bu nga la li po chuan ati tura hailo abial nu le pa te ne na an ei ho tur chuan ei tur tau le tui chu a ordera muni nu le pa te ne po chuan an ti thei khop mai azo te thalak te a mu tir hloma military a chan laya a chan chin nui zat thak tak te chu muni pa nen chuan an soiduna mun po chuan lim takin a lo thlireng anu te po chuan li chu alanda na changin an du ti a shethiam ve a hlim hle anin chendar don meu chuan anin ngai na to hlom hle a apa le li phei chu anin kwa chung to anu le pa te an ho nu chuan li le mun po chu an motor da na lampanin anin zuya ma se li chu apai deuh chui to awangin arui ma to ti a shethiama rui chunga motor khal chi ani lo ti sha in li chuan motor chu kalsan ri a taxi la kho mai a rela ma se li chu rin lo takina thinarim thut anu le pa te zu a in puya ti hlim tuma thei to pa chwa lain mun chuan a ring zo lo ni inanga ya am pahnih chuan nanin hau pha shepani anu le pa te muzau che ma se li chuan kanin kara top ti in mun chu akal san ta daya mun po shil hai deuh chuan a ho ve maya ril runa tak chuan a khuma bokina chap kera ma se a ril ru chu an rei lo atuk zinga chuan a kongka kigri ina kai hara kongka awa hon chuan delivery boy lo ni in pangpar borlian takhi aron kenga mun chuan a han la a karda thu injia ka chiar chuan abial pa li aron thon ani ti a shethiam ngala li angai dam dil na ani a lalama zanria ei chwa puya asom ngal bok mun chu aril ruwa thoveng nga sata li chu ko ngalin angai dam thu ashila anin kar chuan nga ya ole ngal zana chuan zanria tui nai tak an kil duna zana anra dun na tur hotel nuam le changkang tak li chuan na bok chutiang chuan ni chu an mang dun zela achang le an bazar chhuak duna muni kal duna muna chuan a shrai kwal char chin thilpek man tau tak a perenga anin hnial buai awang khan inthiam la uruk na ala nei renga wangin mun chu ti hlim sham adu ani chutiang chuan kar khat chung vel lalfanu ang mai na cheibola mun po chuan ani to lo nia sha in engma min lei sak to su ka ngai dam to chelom kan thavek to ati tange a maseli chuan Christmas lai ani thawa wangin thilpek lei sakreng chu aphu ve reng ni ina sha to patum chuang lo urlok zana lo thlenga
Li chuan mun hne na chuan Christmas zan atan zanria special em abuat sai sak tur thu ashila chu wang chuan Christmas tu ka a in lama lo vakala aran vulte cho lo va pek sak turin angena a surprise na tur boy pui a boy don wangani Christmas ni chu ania chomalam dar som pakhat vela mun chu lia in lampan chuan akala lia apartment apan hnai chuan thilrim na tak chu asia a rosrim anam rum mai mun chuan aran vulte chope turangi min bum chwaka inchunga min surprise atumani hi atiril ro a alom hle acha bikol manga kongka po hong lo chuan kongka chu a han kik masa a ma se chana adong lo athil mu tur shi chagrel ru deuh chung chuan kongka chu a hong thwaya inchunga han lo chuan athil mu chu a she thiam lo hle li chu inchunga chuan alo om lova ma se a inchung mun kil tin deuh thowa chuan rose hi alo khat deuh veka a hoina lam chu rose lerani ma se rose tharlam ni lovin avai to le arau to te aninuka makatiril ru hle a om chu anuam lo chan riawa li chu a aunon le ma se inchunga chuan a om lawani ang channa adong mi alo thil om dan zo fe adwa wangin a phone a chuan a kola ma se phone a chang theilo zo te haula ril cham ti sha takin muni ke bula chuan an vir sek to a pangpar lam chu thei ngila zo te chopek vata honal nal mai chu haril ru kani ma se zo te chopek a hantum chuan li chuan a da na a shil mi alo ti a she chhuaka ama la chuan ko la chang thei si lo zo te chu zong chuan chau ka chhuar zong chu a ha ya ma se a mu chuang lo inchunga kalkwalin bangkil sira chhuar te reuh te chuan mu a thil ti faina man ravel adana a ang le a chuta chuan zo te chu a om ringin hun a hantuma ma se a sak tlat zo te chu pek vata chwa vata du awang chuan kongka chu na thei ang berin a pot popa aronin hongta chhuar chung chu khap mi alo hiana en ringot a thil mu chu angai na shelo ham hai dewa secondary lote a om nu chuan a au chuak ta a li lo mu dan zong le a chan chin a sha dan zong kha dot vek alo ni reng mai ni tlem te liam ta a parking lot anin hau ship zan kha taxi mang tur ang tak khan kalsonin taxi mang talo chuan a biro a muni ho hun chu angak mun kalson vele akara da na muna chuan kirle in akara chuan lutin akhal chuak ta ani mase hetia akhal hona konga hian taxi ne nanin supala he accident a hian taxi driver emo li emo po anin hliam lo ve a an car po a chhena salutuk lo ve mase li hian zurui chunga motor kha chung changa boina alo tok jing to chuni in kumko kalta kumsang ni som pathuma khan military a omlain zurui chunga motora khalawangin military jela da ania military atanga a chhuwa nuwa po rui chunga motora khalawang thavin voi ni man atok le a tunchuma anin sut po hi haute mani se li chuan police station akal adu lawa a chanchu police ne na angal chuan amma a rui chunga motora khalawanga manalo ni to na te an she chhuakanga boina thuizo ka to ahlawani li chuan police station thlenglawa sum manga insoi fel mai adu a taxi driver po chuan tha alo ti ve maya ma se a poisa fai ngeya in pek nga la lo du ve tlat li chuan a poisa faya adu nga la ni chuan a in lama poisa la ka ngai thu chu shilin taxi driver po chuan a in thleng chuan a zuya ma se in an thlenga an poisa in pek za tur chung changa chuan anin hnial buai ta a li chuan engkho soi se chhetawin driver chu a that taringot mayani ataksa chu chhuar chunga chuan a thukru a chu munin chhuar a hona a thil mu kha ani a taxi driver pa ruang lo troi chelek lek to chu a mu ani taxi driver a tha nuwa li chuan a credit card le a cell phone a lak saka taxi driver credit card mang chuan zanria tui nai tak te hilpek man tau tak leinan tele
hotel changkang tak buk nan te khan alo mang char chu ni in a cellphone mang chuan taxi driver chung te chu a teksa a thito ti an rin hle lo nan dot phwa chopin a bum char chin Rostam taglain apartment chunga chuan ada kwal ta chewa arwang thu ru rim thup na ati chu lo ni rengin ma se he twal tha na le rui chunga motor a khalawanga a buaina zong kha a thuruk om chun alani lo chung ko hausa taka changa local anga a in soipo kha dot mu hlu ma lo ni a poisa po anei lawa a chung te le a thian te poisa pu kwalin mi hausa tak ang chuan le ma chang kwal ta thina ni South Korea police ten an han chui tak nu a chuan a chen na apartment po chu liata alo ni reng lo tian she chwa ka abial nu hlui bartender na thok chin kumsom nga ral kai dai to ta alo ni renga a uile zo te mi bula asoi sek chin po chu ata ni lovin abial nu hlui ta te anni taxi driver thina an chuina ajang chuan li abial nu hlui thi sen po chu apartment chunga chuan an hotel ve hlo maya li hian taxi driver mai ni lo abial nu hlui po chu athata a apartment le aran te po ne isak vekin a phone mang chuan a chung te alo text ve chin thawa man chua ani thleng hian abial nu hlui chung te hian a thi ti an lo la she reng lo ti chu an she chuak le ta ani li chu mi pahnih tha thu buaya man ngal ani a thil ti swal po chu phabuai lavin a pom ngal ma se an han chui chian zel na chuan mi chebo pakhat cellphone po lia bung rozinga chuan an hai chuak nula li hian a bauna a innam hnoina anei ngei ringin an dop chhale a ma se li chuan engma hria lo thu a soito thunga tun thleng hian he mi chebo chungchanga hian engthil nge thleng an chui chuak thei talawani hi zong po hi amakin arap to te reng nen manani nuwa thil thleng phe hi chu a thlak le zwala apoi khoina zong chungchang hi chanchin thara an puang chhuaya maktak main li chu South Korea chuan alar ta chiam mayani a chan chu a chiat lo em wang ani a chanchin thar an puan na chuan taxi driver ne na anin biak na CCTV footage an tar lang tel china mi hip na anga na chuan a the lar hle ani miswal ne lovin lemchang thiam te po a anga a chiat lo wanga alar hluaya wang chuan mun zok chu adin mun angai to om hle zoka chutiang taka tlangwal mel tha le mi hip nanga jela atan tira wang chuan mun chuan dema hlo anga ti na tum hial po an om a hlau om hle zoka ni ma se thunei tulam chuan muni ni na chu thattakin an thup saka him takin a om thei pha ani mun ti po hi a hming tak ani lawa phwa chopani atopa li chu dam chung lungin tang tura achung thu rel ani ta ni ole tunchuma tan chuan khadi zong kha ani le ri phoda atop thlenga min lawa ithak saka wangin kalom emema thon thunga inum tak nen kalau ki le ang